tuntuma chuan percentage kan suinga percentage hi pawimawh em a kan ni tin nuna te kan hmangna se em a chuwang chuanin heti zawk hian tawi te han sawi fiah dawn nila a saberah chuanin min exam na full mark exam na khan full mark kha zahnih lo ni ta se chuanin pass mark full mark zahnih chuanin mark hmuh zawng kha pass mark kha 120 lo ni ta a chuanin chu percent zawngin 60% lo ni ta heng ho pathum hi amal te a chaw chhuah dan a basic kan ziranga hemi kan thiam chuanin percentage hrim hi chu a problem lo tura ngai lang ti chuanin min full mark za full mark zahnia za somhnih lo hmu ta se percent zawngin engziah nge niang ti lo zawng dawn te la he chu kan thiam tlangpuia a zawn dan pangai chu percentage tila mark hmuh zawng a chungah a total a hnuai chuan 100 hin multiply mai la chuan 60 lo chhuak ani min full mark zahnia za somhnih mu chuan chu 60% tin a nia chu tiangzel chuan a dangah pawh zawn thi ni ta ti chuanin pass mark hi lo zawng leh dur te la entinam full mark zahnih tih kan lo hria a percentage kan hria bawk a chu a mark engziah nge ni ta ang pass mark a mark hmuh zawng hi engziah nge ni ta ang tih hi lo zawng leh dawn te la hian ti mai la a mark hmuh zawng chu 120 ni sorry pass mark hi kan zawng dawn ta zawn dan tur chu 60% kan hria tawangin 60% chu 60/100 kan tianga chu a total nen hin kan multiply ve thung anga chuanin 120 mark hi rawn chhuak ve dawn ta ni hi a total le percent atanga mark hmuh za zawn chhuat ania tuna a total zawn dan lo sawi leh dawn nila a total zawn dan chu entinan min mark za somhnih lo hmu ta chu 60% ni ta a total kan hria tel lo ani a total hria tura zawn dan chu full mark ti leh khawt mai la 120 hi kan hria a hi 60 hi 60/100 hi 100/60 in a let lengin kan ziak anga chuanin kan chawp te liang kan multiply la 200 chi rawn chhuak leh ta ni hemi pathum hi a basic deuh pakhat ania hemi te thiam chuanin thil dang pawh ngaih ruata chaw theih mai turah kalsa ang question number 1 lo en ni la if a equal to x% of y and b y% of x ta a chu khoi ber hi nge dik a sub number a is similar to b sub number b a is greater than b c a is equal to b and d none of the above tinita an soi dawn nila ni china kan soi ang khanin en tirnam a chu x% yum je chu x/100 tinania of chu multiply lo leila multiply xy/100 talo chhuaka ti chuan b chu y% ti bangin y/100 of x ai ang reng tina nia chu bangin kan thlan tur chu sina a is equals to b hi answer tur chu ni question number 2 a
candidate pathum tena electiona an vote mu chu sangkhat jasam thum paruk le sangsari zaruk som thum paruk le sangkhat zaruk som ni pariat an hmuta chuanin a vote mu tamper muzat person suiro arom te ta ni masai candidate pathum te kha a b le c ten lo then sang te la a chuanin sangkhat jasam thum paruk a hmu a b chuanin sangsari zaruk som thum paruk hmu a c chuanin 11628 alo hmu ta ni a question a hmu tamber candidate person kha zawng lo ti wangin an pathum total hi kan hriat angaya chu vote la zawng tin a ni total chu 113 a le b le c te vote hmu zawng bel form kha ni mai ta heng hu zawng hi belila hi lo chuak ta ni chuanin percentage kan lak china soi honna kan soi to ang khanin percentage la dal panga in kan langa meaning percent chu hei si hi avoda mutam ber ti hriat hmal tur ania chu wangin hemi tang hianin a percent hi kan la mai dawn ni 11628 a hmu total atanga hmu zawng kha a chungah kan danga a total kha a hnuaiah kan dah bawk dawn ni tichuanin 100 in kan multiply anga kan chawk teng 0 chuanin lo zawng hi chaw te hnuah lo chawk chhuak bula 57% hi lo chawka a vote hmu tam berin na a total atanga hmu zat percent chu jasam nga pasarih hi a hmu tih na ni question dot ni a mi pakhat chuan apple kha jasam li hral hnu a apple zali som hnih ala chuanga chuan a vain engzangi apple chu nei ti anga ni mai ta hemi question a hi chuan entina suppose tila entenan apple kha za lo nei ta se chu total kha ni tichuanin a hral zawng kha 40% a hral tawh ta ni tichuanin a remaining kha 100 atanga 45 chu 60% hi remaining kha la awm ta ni tichuanin remaining a number zatin zali som hnih tia remaining le zali som hnih kan in tluk tiranga entina 60% chu ala chuang zawng chu zali som hnih tia 1% hi zawngila sorry zali som hnih hnuaiah 60 7 hi rawn so 1% chu 7% ani ta chuanin a total hi 100 alo ni wangin original a chu 100 into 7 chuan apple zawng kha zasari a nei tih na ni chu hi total zawng tam chu nia question number 5 a rama monthly income chu rinam monthly in lo a thla hlo let thum ani a rina monthly income chu 15% more than rema ania chuan rema income chu singthum sak ni ta chuanin rama annual income zo ta ni saberin rama rina le rema ten lo awm ta a chuanin rema hlawmin pia rema hlaw hi singthum sang hnih
hi monthly income ani chuan rin a hlaw chu 15% more than rema ti 15 rema hlaw tangin 15% kan la ang 15/100 rema hlaw chu in thum sang ni himti pani multiply la 36800 ron so ka hi rin a hlaw ni ta chuanin rema hlaw ve thum chu 3 times the rina monthly income ati ta chuanin dia chu 3 times rina hlaw chu 36800 lo ni ta a chuanin hi nu chu multiply la hi monthly vek ani chuanin rama annual income kamin chu ta ni therefore tila rama annual income chu kum khata thlasom pahnih mu bangin hei le 12 kan multiply anga chuan hi lo chuak dawm ta ni hi multiply sane nang mani lo multiply chun zawm beng in du le dik lo hriat nan te chuan hi answer chu nia